Aw chuanin hetlai mi hi a mak khawp mai a aw kal zel a saw phone toss ten an rawn chhun a ni ehe aw kawl a phe kawl a phe kawl a phe a aw kawl a phe leh a ni. Zela a kawng hi bum bawh khawp mai a van rap thlak em hetiang puk hi kal tha thei lo pu an te ho in han comment se va han ngaihnawm dawn em. Pu Vana sipesial report lampang te in va vang ve vawiin chu ka ti nge ropui hle Aw he puk hi Aw, ka hma mi sawi kha ka ring e. Chuanin he pukah hianin a kal tawh ten inchhir ngai lo a ro kal ve ngei turin kan ngen che a. Chuanin hetlai hi chirh ro a awm a ni. Aw, chirh ro aw. Ni na rawn chhun leh tlat. Ni chhun na chin a ni tlai hi. Chirh ro aw ropui khawp mai chirh dup atanga insiam aw hei fit sawmsarihna kan chhuak dawn e aw fit sawmsarihna a ni a kan chhuahna tur hi aw sawt lampang ami saw rul puk ni awm tak a ni ih rul au rul au awmna aw khati zawng kha kan live theih chu a ni a ah in zavaiin e puk ah in lo kal ve ngei ula kan duhsak a che u in zavaiin hmang tha vek ule.